HK chuan lo dangin thilawm zia chu a zawt vata he pa wang hian a lawm license pawh kha kan hmuh theih lawk lo ni tiin a lo hrilhfiah chhuak rawh a ti chuan ngawi luk te tuna tang chuan helai hmun hi kata ani tawh a I puthar kani dawn tina ani chu tawlka chuan a lo ti ve leh tatlat mai mi mak tak ini hi ochkuran a lo ti chuan HK chuan a lo dang leh I hna hi chawlh sanang che ochkur chuan a lo ti ve thunga tawlka chuan lehkha lo phorin police te hna ka pek ma in han chiar ma saphot te u tiin a lo pe a an chiar chuan ni hni chung leka company a ron zom chungin thil poimo le thuruk poimo zungzung file te chu a ti chiat vek thu le a bo vek thu te chu report a lo oma HK chu rin hlel ani thu ziana a lo ni ka voi khat soi zeu hian in company hi a ti chhevek thei ti shara u laptop le password kan rin to ka wangin kan shil chia nangma hi ini hetiang zongzong thlentir tu hi tin tawlka chuan HK chu amo puwa oi omlo lutuk keima kani ti isha chiangem ni minmo porungot su alo ti ve oskuran ati tirvek che ani kha khatiang thilvel awang khan phubalak na ta na hmang che ani inin ngai zona wangin oskurata ni thokani kha heng zongzong hi police te hna ka shilvek chuan itang ngei dona in company po hi in tla chhevek don ti in avota phiar mai oskur thinrim chuan banga chuan rek betin a hneka anor chhuak zui ngal bok HK po chu alo hlau thong kher mai an pu na awang chuan police te chuan an ron man mayang ti te chu a hlau to a engma ti swal anei bok si lo oskur po chuan HK thu soi chu lo ringin alo tong thamwan thunga miswal rual ho po an lo in mu khoma engkem chu an rua hman lok vek mai chu alo ni a permission an hmu awangin anin lua tur te po chu man to taka a lei ngal thu te chu tawlka chuan in ti thei fashion chuan alo soi vela lung pakhatin sawa pahnih I vom thla ani chu ochkur chu a buai ve khopang le ilo fing hle mai a tin tawlka chu sardar chuan alo fak vela tawlka po chuan ochkur a buai vel tur chu a hmu chak ber to thu te chu alo soi ve bok sardar chuan HK chu engwanga talo tir ve ngot nge ani a har satna te a thlena ngem ti te chu alo zota irem chuan alo thik hmel hle oskuran adu apek nan chawa ti hlau thong ani thu in tawlka chuan alo chhang thunga irem chuan enga tinge HK chu ilangai to viawa mi heti zongzong ma a hnolin atimwal phol che ania tin alo she thiam lo hle eheu lok nangni pani hi in lo in ngai zong reng hi ani lo mo tawlka an alo ti chuan hun liam to dei khan alom ti in sardar chuan alo chang du lek si iremi ngai dan ani lo kher mai an ho konga chuan oskur chuan kani fapa ania kan no panlai chuan in khata kan cheng ho thina apa hi chu he lutuk poisa khel ching ania asum zongzong chu poisa khelin na khoral thina leiba anga boxi a kapa hian a leiba zongzong te chu rul sak vekin laga bia hi a chan him sham alom a ma chuan laga bia hi an ta ani thina ma se an tla cheta vek si a laga bia po chu an lak sak deya ma se kapa chuan angai ngam ngang lova an ba te chu rul sakin poisa a let ni pe in laga bia chu alak let sak ta veka an hne na chuan a pelet le a ma se kani chuan alo du lova in ta ni to alom poisa zongzong po in pek vek ania midang nei ai chuan in nei khan kahlim zok in ta chu kan ta tho ani e ati lat awang chuan kan chung kwa chuan laga bia chu nein kan enkol chhun zom ta ani tawlka chu buaina siam aching hrim hrima a rilru hi a hel tlata America te kha nakal ta ani tichuan tu na hian hei alo let lia enge alo let le chan po hi ka shelo
engpo ni se lungai su engtin mai omlowang engtin ma atilawang che oskur chuan ti in HK chu athlawang alo hauvea bara chuan Dennis sitenian chuan an harsat na to te chu an soi hawa an ril ru po a buai tlang hle chutiang thilvel thlentira lo te ching pen tuwa chuan tu emotak chu om nge in an ringa lo in rol thuk tak an omin an hria paplo la chuan gizemi chu alo ring hlel ve na samaya ma se sardera ani te an ring ta deu tu po lo ni sela chulai hmuna vakala party an bua sei lai vela CCTV footage chu ve ena a laptop te chu tu in nge lo khoi ve ti te chu va hria tum chuan an chhuaka chu vele chuan gizemi chuan toga chu va biain an thil ti tumte chu ava shil ta veka paplo chuan ring hlel hle ma se a chian thei mai bik si lo le lampu an lo in hnial na samaya laptop khoi ching pen tu chu iremi alo ni a CCTV lam reng reng an lo ngai twa to si lo an man chwa vai chuan an ta na poi hle don ani an man chwa chu hlawin an lo in mo pu kwal vek hi alo ni a sarder la chuan ka buai na tur om lo ti in alo in soi fi hlim ta dai mai si irem nian chuan in hnialin a hosan ta dai maya tolga ero chuan irem chu beng dain a chetlat na vel video te chu chulai hmun nei tu te chu avadil ta vata video chu an lo sen oskur te an vakal chuan CCTV footage te chu en an vadila ma se an han en chuan a chiat vek thu chuan an lo changa video chu en tur om lo thu le alo chiat vek thu chuan an lo chang ta dai mai beidong tak chuan an ho le ta a ma se iremi chu tolga thanga chuan a ok ta chwa le mai mai chu a har sa ve ngotang a chetlat na video vel chu tolga chuan a nei khiau mai box si a iremi tan chuan engti zong po in tong ve ngam chi ani to lo HK te po chung thil vel ti tu chu sardar ani chu ring viau ma se engma proof na an nei box si lova film khur tur chuan chan su chu vashila Dennis po chu iremi laka film khur tur chuan HK chuan a shil ve ngal boka iremi an han soita ka chuan an ril ruwa thil pakhat alo langa a chan chu tu hnaya sardar nen chuan anin po tlata Dennis ta na ngei om takin alo che thin bok nen khamini po khan iremi chu a hmu ve thu le member te zinga atel ve emo ati thu HK chuan han soi le ngala Dennis si chuan a ring hlel ta khop mai le sardar apoi tu ani an ring tabera a chan po khalai hmuna a ve ngot na chan tur kha an ngai tu po in an she chhuak zo tlat lawani uzan po chu chung thil vel chu an lo shil ve a an puhlui chu vabiaka iremi chet dan chung chang vel chu va soi pui tum chuan an chhuak ta a oskur po tolga mutur chuan avakal karin ain ilokal ma dai mai ka ti in lo ti el le to a oskur chu hoi kwalin ruma soi fel jok tur chuan asom ma se tolga chuan alo hnial enge idu tin oskur chuan azot ta tol mai kata nei let le tin tolga chuan alo chang oskur chuan do theilo je thian azot nun le a tolga po chuan vakun hniamin laga bia hi ka du avati veta oskur chu nuin ilo chhur hle mai engwangin nge ka pek no tangche tin alo zot let hetiang din hmuna ding tur hian ka be na sajia le har sajia te hi isha em ati zom le a tolga chuan ni e chung zong zong te chu ka hria ma se kata na poimo in a hluvia wasin alo ti ve bok oh no pang iril ru hi enge ni ta le ite te atangin chungkwa ang chin kan enkol cha hetiang hi ithleng ani hi ti chuan heti hian mo
kan thatna te chu min thung rul dawn hotel ro pui tak hei idin to a poisa la inga to ka ni ti achiang reng mai hetiang le zel te chu enge min chu pui keile ka hmangai te hi kalsan jok mai ro ti in alo ngen tolgai ro chuan isoi zo to mo naktuk jing thleng hun ka peng che newspaper a ibian chanchin duom lo tak tak an chhuai mu du lo chuan ka thil du kha min pe mai ro ti in alo meng rum ul mai chu zong chu ani mai adang soi tur ka nei lo ala ti zui ochkur po chuan anin biak na chu omzia omlo ti a hre chiang hle a ho don chuan u nau pa I lo khongai thlak tak zet ani hi ati ve tangata tolga pol chu a hmel alo dang ta zar mai an pu chu Dennis chuan va hmu in laga bia chungchang te chu soin license am boi pui laia a document lo ru chhuaka diklo taka lo siam danglam tu chu iremi ani nge rin thole a hria chian lo awang chuan hre chhuaka pui tur chuan awangen ozan le iremi chu lo in hmu in laga bia file te chu alo dila irem chuan ui hmel deuh chuan alo pe kut in chel chuan an ho san ta a fitna ti te po Istanbul a chuan tlangin laga bia chu an va thleng le ta hlol mai chansu te ho tur nen chuan an in tok HK chu alo hlau thong kher maya an lo bia chansu ifanu emni a topa chuan nu shon chu ini theita mo fitna tin alo ti vela o ka fanu nia imit hmua hi chuan engma hi thup thei ani lo ani hi chansui chuan alo ti ve khera fitna te chu lo nui velin a zungbun te chu a en sak vela lunghluman to lo chi ani mo te alo ti vel jane pi po chuan a en du hle chansu te ho nu chuan HK chu an ti puya dot chuan HK nu te an vatlo thu le anin kar an hria thiam lo zong te po an shil fia vek to thu te oskur ne na anin kara engma boina an nei to lo thu te chu an shila HK point tak emoti in alo lom ve hle oskur chuan va hmu in anu te chuan HK an ti vel dan te chu alo hre thiam veka vakal hnai chuan tibuai to lo tur chuan ava shil non le a kanu te hi chu thushan ni sela kanu nang le zel po hi mo ka shil vek to che kha thiam lo na engma anei lo ka ti vek kha enga tinge in ti buai renga tibuai to su ti in HK chu ka in a chwa pui ta daya ochkur nu chuan makti deuh chuan nangma wang hi ani nangma hi tur chu ilo ni tak ani hi ti in fitna ti chu room deuh chuan avamel Dennis te pu ber po chuan iremi che dan vel chu CCTV footage tang chuan alo thlir kwala document ala lai le a thleng lai vel te chu alo hmu a thin rim kher maya irem po chu ko ngal in sui fia vak ngaina om heklo an pu chuan a ban sui ta a thin rim deuh chuan sardar bula chuan avakala achunga thil thleng zong le ama apui awanga poina to zong te chu avashila ava an khum bor mai sardar ero chuan inga vak chuan alo ngai du lawa chhuah san te alo tum vel chuti mai meya sardar an apal zu tlutuk chu iremi chu a thin rim kher maya table le khabu le chair te chu to thlurum ruma thin rim deuh chuan a chhuah san sardar po chu aruk tak chuan a buai ro ve to hle mai Dennis chu an pu chuan va bia in thil thleng zong te a hria chhuah to thu le iremi ti ve kalo ni thu te chu avashila ngaidam te dilin an hena chuan thoka let le tur chuan avasoma Dennis ero chuan a in ngai twa tur thu in alo chang tung zana chuan ochkur chu an ngai twa na sakhop maya
HK nena anin ton dan te an hun liam to song song te chu angai twa le ta atana HK poimo zia le atuna changa anun zong zong a in thlak dang lam dan te chu angai twa amangai HK imboina atok me kani a tlan chha san chu dik thein a shelo thamwang takin akia nga chuan amu ania har satna ato tur zong zong lakata chu chan him chu atum thlata zinga chuan atim te chu ko khomin laga bia chu tolga hena an pek tur thu le engemaw har satna an ni awangin athar hlaka bar le restaurant chu din an tum thu chu a shilta a kar le atangin athar hlakin bar le restaurant hi kan din thar le don ani tun din hmuna chuan chutia kan ti mai chu kan tan a thaber ani tunge bulchan thar le turin minzui don le ti in abula hnathok du apyang te chu lo pen chuak tur chuan a soma bidang zong chu phordewin an lo pen chuaka oskur chuan lom thu a lo shil hloma gizemi ero chuan a hna atanga kaisana public relations specialist ni a HK hna ang tho chu adu thu samber alo ni si ma se HK hna ani awang chuan oskur chuan alo rem ti thei bik si lo azakin aril ru ana khop mai oskur nu point a fapa chu hmu in athil ti diklo awang le fitna tin aril ru ati buaina sat em awang te chuan ngai dam dilin paplu an HK buaina le an bar buaina a shilvek to thu le HK chu atir atang pu a angai na thu te chu a shil boka oskur point alo she thiama ache dana wang khan ani po chuan in thiam lowin ngai dam te chu adil ve boka buaina an to awangin restaurant thar hon an tum dan te anute fitna ti ero telve lo se ti thu chu ring deuh hlek chuan an soi vela fitna ti local ti a hriat wang chawani ani ero chuan alo haider thiam hle maya an pahnih chuan oskur chuan alo kwa vela boruak po azia om chho donin alang tane tolga po an chung ko thalak te enin kathutiam a hlotling chep to e kapa tuna chuan min chuang veu to ang chu osgur lo in ring ro ti in a bude ngut ngut mai jene po apate bula chuan in sonin chansu nen chuan ei turte an siam duna an hlim vel khop mai ma se in hwal hlim hlul an ni ve a an fanu ringot buai pui chuan an man hlela an lung oi te chiam lo jenep nu in ti buai tur shim shima alo tir ni in an ngai oskur chuan laga bia document poimo chu kengin laga bia chu ita ani e tin tolga chu avape a mangai na awanga I thil ti chuan nuka tiul mei do na lom le tolga chuan nui vorvor chung hian alo ti ma sia thil phut ka nei ve a pakhatna chuan HK complain I thelu tur kha I nuk kiranga chuan pahnihna chuan restaurant thar tur I lo leikha aman ngai che in min le chhon ti rang chuan pathumna chuan kan laka tang hian in thiar filimang oskur chuan alo ti ve ta khau mai tolga chu ngoi wangin chuta ole engkim chu I duang chuan ni ro se ma se kawangai don cheve unau pa alo ti vela sign mai te pakhata chuan alo ti ve thung file chu la in a chiara a sign zui chibai atum chuan du lovin oskur chuan a kalsan daya tolga po chu a hlim hle thoveng huain alang bok irem chuan leven chu hmu in hospital a chuan avakala chansu chuan lo hmu in enge ati don ti te chu lo zota thilpoi mo shil adu thu soin chansu nen chuan anin zui lut
Sardar nena anin ngai zon laia athuruk zongzong a hriat sak vek thu le poisa tam tak ati chingpena a cheral thu te chu a hril tamaya en angot chu alo ni bik lo top mai eruk mang alo ni tlat maya a doctor pui ani awang chuan a hniana hril masak ber chu a du thu le HK le oskur laka athil ti zongzong te nen chuan ti mual pho chu a phu ve reng nia sha thu irimi chuan a shilin a kalsan zui phobalak chu atum ve khop mai chansu chuan mak atingang maya HK an lo ti puivel chu a in chirin an lo in koplo chu alom hle leven po chuan sardar chu angai ang alo ni hau lo mai chu mak ati in alung oi lo ve hle bok achan chu an hospital tan thei to pan chua chutianga diklo taka alo chevel chu angei hle tolga te nena anin rem theita chu an hlimin an thla te po amwang ve ta huai hloma Dennis poin apului nena let lova mani a kalshan chu alo tum ve ta boka engkim chu akal tluang vel vek to in alanga leven po chuan sardara chu va hmuin ai ruk na lekha te chu awa hmua tu nei tu sang jok nena a thlen hma in a in soifia na chiang taka ziak lok tur chuan ava shil sardar chuan iremiti animo tin a lo hre thiam ngal maya leven ta chuan a ring hlel chu mak ati thu le engpo ni se aduang chuan in soifia na chu azia tur thu te chu lo shilin hun ero chu peri tur chuan a lo ngen thunga restaurant thar an hon ni chuan an kalkhom sapsapa HK ho chuan an lo cheimuin engkim mai chu an lo ti fel fai thlapa chansu po in thale loka leven tanian anin nei tur thu te chu shilin an hlim tlang hle HK nu le pa po khwalian ang mai chuan an lo dong sunga chimthli pui te pani po intinal deuh chuan an lo thleng ve bok an lo rilut le chel chu mai tun chum chu aban bun le sak te kha alo bun sak bok nen oskur nu chuan HK chu alaka ache dan moi lo zongzong te awang chuan ngai dam alo dil ve mek boka fitna ti po in denisi chu anui ve theita tin lo fiam vela leven nen ero chuan an lein ti theite chiam lo party chu an chanta a nu berte pahni po anin ngei le chando ni in alanga an hlim dun hle mai gizem po laga bia chuan ala cham bang thunga nuamati in alo in vai vung vel hle toga chu vakalin engkim a that thu te chu alo shila ostguran andor thar a honna tura a som ve lo awanga a vui thu te chu gizemi hnena chuan alo thlen molmula gizemi po in nangchau ini hlei nem keipo kha le chen kum tam tak kalo thok to a min som bik chuang hlei nem alo ti ve a arukin an lo vui dun ve na sa an high hope deuh chu ani nute fitna ti po music ram chuan alo su vel ui mai le ain la zei vel hle levent pon alo ei lo na sa denise te ero chu an lo ti melmela HK te ero an lo lam dun an nu le pa te ero chu tlai te deuh bokin an hria a an khwa a let an du bok si nen an ho santa an vai mei chuan lai chhuat cherin an lam ho ta diala paplo po lampui tur nei ve ta lo chu lighter nen chuan alo in vei ve na samaya HK point old school chu alaka athil ti awang le achan him awang te chuan lom thu alo shil sep sepa laga bia poisa ming thanna larna ti vel apoi mo ber lo
nangmah hi katan chuan poimawh ber ani tiin oskur chuan alo chhang thunga chutia hlim taka an lam lai tak mai chuan police ho chu an lo lut ta thut mai HK Unal police station a min zui angai an lo ti tamaya an vai mai chuan mak an lo ti hlom hle a chan alo zot ve thung Mase police station a an shat mai tur thu soin an shrai chhuaka HK chu a hlau thong hle a midang po chuan an zui chhuak loma HK thil zofia ani chung chu Dennis te chuan lo ngak ri turin oskur chuan shilin ani ero chu tolga mutur chuan akal son ta thunga ozan chuan angai twa deu awang chuan a zui ve bok lagabia chuan an vazonga ma se an hu zo lo gizemi chu an vazota ani po alo phili boy ve hle rongot HK po zela chuan nal deuh chuan ava thu ve taran maya HK nu chuan chansu chu lo biain a fanu chanchin a sha theilo thu le enge thil omzia ti te chu alo zota aril ru abuai an hlab awang chuan achunga thil thleng zong zong te chu an lo shilngam si lawa oskur po chu anu in alo khol ma se alo lak sak du lo ani po abuai le chung hlawani police pakhat lo chhuak chu lo biain HK bula lu chu alo dila ma se alo phal ozong lo angai twa box si chu ain soilut ve ta vak vaka an kaltir chuan thil ati ching pen vek thei thu le a boss ani thu te chu soin lutir ve mai tur chuan alo ngen anni point ti ngai na shehek lo aduang chuan HK tan na bul chia chuan an da ve ta ringota Dennis chu HK nu ta chuan lo bia in unalan a passport a thei ngil thu le lo en sak tur chuan an lo nge na Levent lo phe chuan phone a hmang ti shalowin police hawin thingpui an chit thu te chu wang deuh chuan alo shil vak vaka HK nu chuan lo shia in a boy zo to vek mai oskur nu chu ava bive le chonga HKE tolga wanga jela om thu te chu ava shila oskur po an khung ve thu te chu a shil ani mo ka fa pa chu thila em a inem tin a lo boy ve hlia o nizem ifa pa chuan engma ei lovin kar thum po om theyang chu aliana lom kan fanu zo khi ania an lo ti ve lia o chukchu te po an te thawalom ma se rei deuh engma ei lovin an dam thei thawalom a lo ti ve bok si an han in hnial le ri thin rilu ha nak lain fitna ti alo chaplut ina ka hoa kongka kan honga inpuya kaluta mutpindana kalut le chia mai chu enge ka hmui sha em ati chuan oskur nu chuan haider bia kalo tum ngar thunga fitna ti po alo ngai twa thei bik lo burkhana kan pa khan khuma alo mu a ti hian alo ko ani chu ati lai chuan o vota ti nyang chu vota ti ni chu ala mulo ka ti he pa po hi nge mo ti le tin oskur nu chu alo chong le borbora ma se a secretary ne na lo manin kwa fitna tin alo te chuan secretary a burkhana chuan en tiklai nge secretary chu alo ne ya tunlaya te chuan secretary ne na hanchiat kholo vel te chu thil thar po ani to lo chu tunlai nula te hi zong sum le pa hin du khopa mi pa e pa lo ve po an soi to lo ani hi alo ti le bor rungata fitna ti chuan nilo heta kom thei to thlot lo alo ti chuan o local ro Istanbul a kal de yang thomno wa lai la tin oskur nu chuan phur deuh chuan fitna ti chu a chhuah pui ta da ya
mani boy in an boy to hlom HK te po belin an chuak taria trial an nei le hunata na inlan ngei tur chuan an lo cha a anu chuan lo bia in HK chuan a that thu le ngai to omani lo thu te chu alo shila gizem chuan tolga chu oskur ten an lo zon thu le an hmu lo thu te chu alo shila laga bia achana wangin a thinrim ani don chu u nau pa chu tolga chuan alo ti lai tak chuan oskur te chuan laga bia chuan lo thleng ve chi a HK po thinrim to boka angei lutuk chu a phak to kang te chuan alo kol ve le a oskur po chu ti bok ozan chuan alo dang dun char thunga tolga po in makalo ti in thil omzia chu alo shelo hle engei thu tiam khai bo chhia ta I sign vek to ani lom ni engwangin nge jela te idali si ti in oskur chuan thinrim deuh chuan tolga chu chwa chala masia tolga chu lo in soi thiam na samaya chutiang ka ti reng lo enge omzia complain ka thelut lo shim khonge complain file ka ompo ka shelo ka ti tak ania oskur ati chuan lo she thangta chu oskur chuan HK chu lo dangin tolga chuan thudik asoi ni ti chu a she theya tolga ber ani taxi lova chuan chutiang thil ti tu chu tunge ni ang tia anin ron nak ta ka chuan iremi ani chu an ring tabera zot chiang tur chuan an chwa san le tangal anin ti boy lai tak mai chuan ya sim te kha an lo thleng ve renga mu in rol ve du lo chuan an lo bi ru vela iremi an mu chuan thil ni lo le sardar thil ti chin zong te kha alo shil an hlau sia ya sim chuan va be masa in khol lo kalapiang chu engma lo chang lo tur le boina au ma wangin film khur tur chuan lo va shila irem an khol chuan alo chang du ta hau lo mai angai nan shelovin an boi tlang hle sardar le gizem chuan tolga chu zofia pa chuan ani le ni lo te chuan han zot vela ma se tun tum zet chu engma shilo ve tak ni in alang ani chuan tunge HK complaint file chu police station a chuan lo submita FIR te chu lo thelu ta HK chu lo man tir ta angle oskur te chu HK ten hun an man na hmuna khan an vakal le a CCTV footage an dil pa bok kha an va hmule a vo betin thudik tak soi turin an ti chupa chuan laptop khoya file poimo te lo ti chhia a lo thon chuak tu le video zong te po lo ti chhevek tu chu iremi ani thu chu alo shilta a sardar chuan iremi lan na video pen drive chu akol tawang maya oskur ten local huna chuan tolga ni lova iremi mo pu vector chuan gat pa kha alo min lok diam to hi alo ni iremi thon bodan tur chu ngai to wat angai don ta chu ero chu ya sim kota ada mak thung nute fitna ti te chuan tolga chu hmu in an va hau vel chiama gizem po tolga laka alung oi vak lo phakar cho in an khum vaka ani ai chuan oskura a fel zok thu te soin aban thu le oskur ne na ngai dam adil tur thu te chu soin oskur nu te chu azui hongal ta zan meya yasim le irem chu in hmu in tolga chuan oskur a hlau awangin iremi chu a phatsan thu le oskur bula engkim a shil thu te chu yasim chuan a shil ta dai maya irem po a thin rim hle alawin show sana samaya ma se yasim chuan oskur ten engkim an sha to thu le engma ti thei anei to lo thu te adin hmun la oma awm thu te nen lam chuan a shil ta veka awm dan sha chwa ma nge ya akezin America omhne na chuan kalmai tur chuan alo thlem ve chara engkim apa ngai le huna ilo let le mai don alom ti in alo thlem irem chuan a hlau ve bok nin alo rem ti ve ta a sardar po oskur te bula chuan vakalin ngai dam te chu avadil kwal vela engkim chu iremi ti vekani thu le HKE adu zo kani ti asya ta wangin athik thu te chu soin tolga thiam lo ani lo dan te
ama thiam lo awm lo thu te nen chuan thiam tak chuan ava soya iremi che tlatna video record ani thu te old school chu a sen to thu te chu ava shila complain po a thona a pu nen an siam thei reng thu te chu ava shil HK case po chu hnulet ani to thu te HK tan chuan hlawm engma awm to lo thu te chu ava shil vel boka ava in la hero vel hle HK ril ru hne dan tur ngot mai chu alo zong ve char chara Oj group po in midangin buaina alo soft te mai chu alo mel te chiam bik lo chu ai ma chuan a zak ve dewin alang HK po chuan buaina laka tanga a fi hlim dan chu pur le hlim tak chuan chan su chu ava shil ve boka gizem te po lo thlengin Oj group chu ngai dam te alo dila a hnuaya thotir ve le sham tur chuan alo ngen Oj group nu po chuan a thei top chuan alo soipui ve boka Old school po chuan lo khonga in waitress anga a tho du chuan a rem ti thu te chu alo shila gizem po chuan du thlan tur dang nei to heklo lom tak chuan alo pom ve boka fitna ti ero ni danga ang thlot lo a hlim thei thlot lo ani berang a pasalin alo ler san ve khanglang box si a ril ru a ha a angoi bur maya a indom kun de ngui ring mai ni Denise office tharlom pui pa chuan chan su te chu an valenga buaina laka a filhim dan te chu HK chuan hlim tak chuan a shil siam hloma Oskur bula na tho chu atum lo thu le a chan po enghlot lin na po lo nein ming that na po lo nei sela Oskur zara Oskur wangani anti vek do na wang chuan Oskur nu te a shachiang si a chutiang chu thalo zokin a sha ta wang chuan abula tho chu adu lawani Sardar po unaw nu bula chuan alo in soi hero vel hlia HK a chan hima wanga Oskur mel zakle lom lo mu dan te chu a shila a hlim hle engkim chu ama lo ro man lok vek hi alo ni a HK in chan chuak tu anga angai theina tur chuan a ro man na mai alo ni ro man na dang anei le thu chu soin ya sim chu pui tur chuan angen eng tak chu tile do nang mo gizem po waitress ni in thil sem kwal chuan a buai thei zak hle maya haider la chuan pang parking in alo be save chen bok nen an ma ni tok chawa chuan an buai hi ani berang chu chutia restaurant thar an han hong ta chu ni tin mai chuan buai na niu hi an nei ta reng maya achang le an AC chu alo che thuta alum em maya dora chol tu te po chu an thin rimin an phun sup mai achang le AC chu avot le em thunga customer te po chu hlim tak le thlamang tak chuan anom hlei theilo ani ber mai achang le an electric line te chu alo che thul achang le ran nung te nom deuh te chu an lo wak lut thul am boy phili live video chu sardar chuan midang rai chuan alo en vela alo hlim vur hle dora chol hola chuan lung oi lo deuh chuan an hosan sup box si Oskur po a phur lo hle meya an dor thar chu alunin a hlotling vak don lo ni a ngai na te po anei rum manani chutia boina sang mak tak mai an to reng awang chuan Denise le ozan te po chu in ngai zong hlime ti lo chuan an romantic vak thei to bik lo an thian te boina le an restaurant boina te an hna boina te chuan a chim boi lu tuka chulam pangpo chu an ngai to man to bik meu lo ni in alang Sardar chuan a thil ti dan vel chu tolka chu shilin irim an tal o tir dan vel te chu soinwa man ti dun hle tolka chuan Oskuram bial nu du deuh mai anei chin thu le engemaw har satna awanga anin mu ngai tak lo thu te chu a soi zewa Sardar beng chu a ver zar mai a hming le awm na te chu zotin zon chhuwa nge chu atum ru hle rang tak chuan mi ruain poisa thahnem tak chu atok tar hiala man mo taka azon mu chuan a let a pek bel tur thu a tiam nge chunu chu azon mu lo chuan Oskuran alo la du reng mai thaya HG chu kalsanin chunu chu adu thei jok a be seiwang chawani nute fitna ti po na chuan alo chap keu boka a pasal chungchang chu shilin HG chuan lungai lo tur chuan alo hnem ve a
a bum che ni chuan lungai su an bum let ve em mang tin alo hnem ve ma se fitna ti chuan thenwa ti ro chu katum lo alo ti le heu mai hk po in then ngal mai chu a that lo thu le voi khatel chance te chu pele tur chuan alo shila fitna ti chuan ni love then chu ka du lom ma se muang changin ka then don lawyer thadeu mai mel shat inei chuan kamamo ani alo ti a Denise chu apan puita adu dan zong zong then ngal mai lova che thei ang ber le mual pho thei ang bera siam phota aza ngai na tel hau lova then adu thu le chutia nga ti theina na puitur chuan asom Denise chuan adu dan chu ti vak ngai na po alo shelo hle thung chansu te in nei ni po alo hnai ve zela mokor chuan empui vela amoin a in me khop mai a hlim bok si a an ni po an lo hlim ve in mo chan kor tur te chu an va ha chen vela jene po chu lo tel ve in ani po in adu zong tak kor chu awa ha chen ve a anin pe ta chep chop khop mai oskur chuan hk chu shwain a room thar tur te chu a hmua ma se hk chuan chulai hmuna tho chu a that lo thu le an tho dun chuan boina tam taka chhuah thei thu te chu alo shil thunga jene po anu le pa te nga kin hospital a chuan alo thu a meiche pakhat hi alo thu ve in komin unau thar ane chuan angai sak arin lo thu le boardinga an kaltir dei arin thu te chu anu shon te lo lai chuan alo soya nu shon an nei chuan an ma ni fa ngei an nei hnu le an nei ma a an dwa dan an to lo thu te ma ni fa ngei an nei hnu chuan an dwa to ngai lo thu te chu alo shila jene po chu aril ru alo boi ve hle chunu thu soi chu dikton tlatin a hria a hlau thong chutiang chu a thlen ve chu a hlau hle mai an nula tlangwal na sun na party te chu bua sain mi paho le me che ho chu a shan chuan anin ti hlim ve ve a an lam vel na sa hle o leven po kading don nge ka thu don ti bok mai chu alo show off le to angai sang ve thlot ani don hi mo anin chenom chia boka me che ho bula chuan vakal ve an tum me che ho la chuan an lo hno chuak vel paplo chuan nula dang ho chu cha khomin in chunga chuan an ri talui lui mai chansu te po chuan chu thom chu sia chuan an lo lang ve ta wata a to pa chuan lungchim deuh chuan an lam ho ta vela in nei ni lo thleng ta in nei na mun po chu amoin mi po an tam khop mai tu po mai chu an hlimin an phur sar vek mai a jene pero chu a hoi shek sheka a om anuam theilo chansu nu po a lo kal ve a ngak lel takin in nei hun tur chu an lo thlir thap to mai in nei tir tu tur po a lo thleng ta chansu te po chu an lo lut ta zal mai an moi khop mai an chan don chuan jeinep chu a lo om ta hau lo mai a thutna a chuan lekha a lo hnu chhia kapa le nu chansu te ko pui hi ka chwa san don ka tel lovin in hlim zokin ka ringa hlim takin in lo om don nia tin a lo ziak leven chuan a chiar chak mai chu a ngil dupa a hlau thong hle an vai mai chuan jeinep zong chuan an phek buai ta chiam mai a an hulok thei bok si lo in nei tir tu tur po chuan a man to lo thu soina ho san ta daya ko thlera te chuan an zong kwal leven chuan jeinep nu chu va bia in a hmu chuan shil thwai tur chuan avati a ko thlera chuan chansu po mo kornen chuan atal buai na samaya jeinep chu an zong na samai leven an hena chuan pak khoya emo kal thin na an nei le nei lo te chu zotin va zong tur chuan ati ma se wa nei thla takin hk te chuan an va hmu ta hlawa chansu ero achunga thil thlenga wang chuan alung oi lo hle leven po a fanu bo ringot ngai to chuan alo buai bok nen jeinep te chu lo lutin apa chuan alo chel wata kanu bula ka kaldu ka hodu min shwai ro alo tirawa apa chuan lo kwa watin ole buete ka shwayang che ti in chansu chu enin ngoi reng chuan a chwa san chansu zakle shil hai chu khongoi thak takani a cha chuak tak zet atana ni poi mo ber le hluber
chutianga a tham ral tamai chu a hre thiam thei lo 11 chuan lo texin jene patha hnu a ina a ho tlang hal thu te chu a lo la shil zuya chan su lung oi lo chu a thin rim tak zet ril runa le lung hnur tak chuan a ho ve ta a sardar chuan HK chu va mu in osgur hne na laga bia peklet le dan tur te chu ava shila osgur hne na laga bia peklet le adu chuan apui thei thu te chu ava shil HK chuan engtin nge kan tiang tia lo zo le chuan voice recorder hi lo phorin heta hian tolga in athil soi zong zong arwa man na le athil ti dik lo swa zong zong kha recording ka nei ve kalom idu phol chuan he thil ene chung hi chuan engma hlau tur inei lova hemi mang hian idu du inei thei to mai don ani ti in alo shil ma se HK chuan ka blackmail angmo ka du teu lo mai oskur phei chuan sha se a thin rim don lutuk ka du lo alo ti a ma se sardar chuan osgur shat lawin eng chemical pui vek theilom ikhungai lom ni osgur ril ru ha zia te chu laga bia an chwa san hnuah hian har satna in a bom char char ani hi aril ru ha te hi mo vek lom ni ikhungai ani chuan atan eng kim ti hwamang chu ti in voice recorder chu alo pe HG chuan adu phot chuan chu voice recorder hmang chuan tolga chu adu du danin a chinglet thei to don ani jela po ada thei boka tin laga bia po a chu sak thei bok chu tolga in a shel ve chuan a hlau hle don ani atu ka chuan 11 nen chuan in mu in nuam lo ti deuh chuan 11 chuan ngai dam te chu dilin jene bilru a in pe ma le ariru adam fel ma chuan in nei chu son hlari mai tur chuan chan su chu alo nge na in hwal na zungbun abun na te chuan in nei zungbun abun te chu abun let vela ma se chan su ngai dan ero ani to bik lo zungbun chu phorin ina ka hodon kanin hwal to lova in zom na engma kan nei to bok heklo ka thom no ho zong zong chu nakina kalo la ang tin ho san ve ta mak mai 11 po soi tur vak shelo chuan alo ding tlon zuar rengota